idu le chak zong iti ain pathian thu izoma wangin thlamuan na inei zokang mitam berin kan thin chiat in sum theilo awanga kan in chhir le tho na tur thil kan soi thin te hi pathian nen hun kan man dun fo chuan kan tilo thei thin chaklo em mala pathian ibel fo chuan ibei do ngai reng lawang i chaklo na te awang chuan iril ru ti nual reng suang che i chaklo na te chu pathian laka tanga ti hlatu che anni ai chuan pathian hena chuan thlen jok ro engkim ne thei tura tran pui thei tu te chu pathian chau ani kan zawai hian diklo na le chaklo na lai nei theu kan ni a ma se chunga wang chuan kan beidong tur anilo iti diklo awangin pathian chu ilaka alung nilo ngai lova i chaklovin makpo atingai lo che ini na engkim hi arisa veka chuti chung chuan soilei theilo khopana sa in amangai che ani